Tun episode a chuan Zoroastera le Isua Krista inan lo na kan tar lang do na ni. Hey, Zoroastrianism ti te po kan sha to chinin na rin oma chen ka chuanin kan la hril tuk lo po ni mai theya Zoroastera na adin ania hi monotheist kan ti pathian pakhat chau om ring sa khua a chuanin ahma saper niangai ania bisi sangkhat zanga changa sangkhat inkar vela khanin laliso te pian ma fe khanin lo om to ania monotheist a chuanin ahma saper ani hmela Christianity kan ti te Judaism kan ti te Islam kan ti te nen hianin pathian pakhat chau a om ti ringtu sa khua an ni ta a chunga chuan ahma saper ania mei mitam takin tun laya laliso Krista chungchang te anan soi in le Christianity chungchang te an soi in hengte chu Christian ten Zoroastera chanchina changin lalisua chanchin hi an phua chop mai mai ni Zoroastrianism sa kho ti dan zulzuin Christian te hianin an sa kho hi an kalpui ani ti in Christianity an soi noma Isua Krista ngei po kha an soi oi om lo ani ahma a lo om to Zoroastera chanchin angin Isua chanchin hi an soi chhong mai mai ani ti angai an oma chutiang te ani awang song thum tuma hian Zoroastera chanchina an soi le lalisua chanchina an soi thilin ang om te kan ngai to ho nga chuta chuanin tunge dikzok ti kha toite in thlir kan tum don ani a hei kan soi tuangin Zoroastera hi BC sangkhat zanga changa sangkhat inkar velami kha ani a Persia tuna chuan Iran kan ti to a chumi ramami chu ani a chuda chuan a chanchin an soi sang sanga hianin nula thiang hlim ina ashin ani ti te luya baptisma chang nan tiang chi te tin anu panlai po in mi thiam te makti khopin finna le thiam na ani ani ti te setana tlemin thlira a om an tiang chi te kum som thum ani in rong bol na achan ti te laliso ne na an chanchin in ang lai kha tam tak a om ani tin tuile meile tharau thiang hlim ti mai tiang Halloween chuting ang chuanin a baptist ani ti te ram huai a hnot chuaka tin middle mid ativar le tiang chi te tin van ram chungchang te hmel chungchang te tin local le na chungchang te tho le na chungchang te nikin nia ro rel na hnung chungchang te chandam na le thupuan ang chi te po kha azir ani ti te po in an soi boka tin laliso zir na sacrament kan ti zingami mi no thiang lim le Eucharist ati ang chi te po kha a practice ve ani ati ve ani ti ang chi te po soi ani a tin azir ten a chanchin an ziana po thu ti sa lo chang ani an ti ang chi te tin hun rang kachak bulchan turin a local le don ani ti te po a chanchin an soi thina chung song song te ani awang chuanin mitam takin Isua ring tu Christian te khanin Zoroastera chanchin atang hianin an copy chhonga an la chhonga Isua hi Zoroastera enton na mai ani a chuwang chuan pathian a oma kan ring don ani po in Isua ni lo hian Zoroastera po kha arin om zawk ani tia ngai kha an om ani chu mitam takina an chan fungte ani a amai ro chu lalisua Krista chu edi pakhat a lo pianga edi somthum atanga thum vela a borala chumi hnuwa chuan a chanchin chu an ziakta a zui tu ten chu Zoroastera pian hnu a thi le hnu rongbol na te ani zo to hnu vek chu ani te mu mai ani amai ro chu lalisua chanchin an zia te hi edi somkua malam bor vela thuthung thar te po ziak zo ni in ngai ani a Bible hi kan nei kim to a Zoroastera chu kan soi tong khanin BC sangkhat zanga le sangkhat inkar vela mi ania a chanchin hi hriat thei turin zia hi hmuh tur om lova
lali suwa hun lai ma zong zong a khan a chan chin an zia hun ni an hre ta chu edi zali borvela khan kum zabi palina borvela khan in Zoroastera zirtir na le a chan chin a hi an ziak tan chi ani an ti a chu bi an ziak tan na chana po chu Zoroastera zui tu te an sa khuwa kha a ral zel donin an hria a chumi an hlau awang chuanin a chan chin a kha ziakin da ta ila a zirtir da te hi ti in lekha bu kha an buat sai ani hmel ani kum zabi palina vela chu chu thu thung thar pon zia zo vek to nu la li suwa po alo kala a thia a thole to nu kha ani ta ani tin a chan chin kum zabi palina vela an zia ka chu ti chung chung chuan kum zabi pakwana vel edi zakwa vel ami kha mu chhuwa thei om chun kha ani ta ani tu thung thar ero chu a mai kan soi to a P52 kan tiang chi te po edi za somni le panga za somni borvela zia kha mu chhuwa tur om ani chungte ani awang chuan mithiam te chuanin Christian te hian Zoroastera chanchin atang hian lali suwa hi an phua chop ni lovin lali suwa local to nuwa a chanchin te zia ani a Christianity adar zau nuwa khan Zoroastera chanchin ziak tu te zok hian an sa kho betu te hian lali suwa nun atanga la chuakin Zoroastera chanchin kha aliat zongin an va ziak ta a chuta chuan lali suwa chanchin ami kha an copy zok ani ti in an ngai ani chumi chu chan thatak mai a oma ama sabara chuanin nula thiang hlim laka piang ani han tiang chi te hi a chanchin ziana hianin a om lova mi chuan an soya khatiang ang khan amai ro chu mutur kha om lo ani tin luya te khatiang anga baptisma chan kha mutur om lova amai ro chu pol na kan tiang chi deuh in lar na kan ti don nge kha ang kha chu lui kam vela kha chuanin engemaw in lar na a hmu thu ero kha chu chanchin ziana a po hian han hmu tur a oma amai ro chu baptisma a chan ang tak te kha hmu tur om lo ani ano pan lain thilmak te a soya a fing han ti hi chu ni a chanchin ziana po om a chan chu a tet lai atangin mithiamina an enkol ani a chuwang chuan kum no pangte ni chungin ani po kha mithiam tak tak te neng khanin an ti ho thei ani a hun laia mithiam te nen chuwang chuan ti laia kha chu adik ni khana ngai theia tin adang le ami themin a om ani thlera an tiang chi te hi chu thlir hi om chi alo amai ra chu engemaw themna kha chu tok ve ni chuanin a chanchina chuanin alanga chuta po chuanin setana kan ti don nge niang aram huai khami alalpa ber nilovin adot tu an hnuai mi ten an thlem ani chulai chu lali suanena anin an lo na kha alo ni leta a kumsom thum ani a ronga bol tran an ti po hi a chanchina chuanin an hnulama an bel a the chuanin hmutur oma amar chu atir lama chuanin hei po hi a rong bol tran hun te po hi zialan ani lem lowa hei hi chu an hnuwa lali suwa chanchin atanga an bel nia an ngai na chan te jinga mi kha ani a tin ram huai an no chua thu hriat ani lowa tin middel mit ati var thu po a chanchina soitur om lem lowa amai ro chu ran dam lo a en kol dam ang si te chu a chanchina hianin soitur kha aum ve ani chandam na chungchang te po a soi ve thawa amai ro chu lali so zirtir na nen chuanin inang lo tak ani a thilti awang leo lewa chandam tur ni in ni chuanin an zirtir ani tin hun nung chungchang ang chi te po anan soi ve deuh boka amai ro chu a tlang puin hun nunga omang tiang chi deuh khanin an zirtir tlang lon deuh mai ala li suwa anga local le turte khatik anga ro rel turte haring tu te vanram le hmuna a hruai turang chi khatiang ang kha chu detail tak kha chu omlem lowa tin hmun le vanram te ero chu a zirtir ve thawa chuti ro la ro chuanin pathian in ro a rel don lowa angil angdeuh committee an omanga chumi te chuan hmun culture le vanram culture te kha Zoroastrianism a hianin an ngai tu don ani chuti ang te chu ni lali suan ne na han khai khin viau dom point inang lo lai ala omatin lali so ne na chanchin inang lai te po hi azur mi ten
an han zero chianga kum sabi somna te kum sabi pakuana te an bel ani a tin mi sang sangina a chan chin hi an zia kan ni a zol nei ten an du hun huna an bel thei ani chutiang ang te ni wang chuanin bible te aya rin tlak lo zo ka ngai ani a chan chin an zia na han le khabu thiang lim te po mi tham takena an rin anga christian tena Zoroastera chan chin atanga vakopi ni lovin la li so chan chin atangin pui thiam te hian Zoroastera chan chin le arong bolna hianin an bel zel zok ani ang ti kha thil omdan le rin dan tlang lon chu alo ni ta a ṭhenkhatin chan funga ten an mang le zo thina chu bang chuan hei hi chiang lo ang reng deuh takin hmanhmawh reng takin episode khata ganan da zok ani a Zoroastrian ho hrim a hi tuna hianin irana tleman la oma India rama hianin atam zo kan la om boka tuna hian khovel puma hian noi ni vel chi anom to a atira achan na Iran a in India hianin an tam zok deuh to a achan nia langa chu Muslim sakhua zuitu te an ron tam chho khanin kam takan ron runan ron beya Iran lama ten ron liana khata khan India rama hianin kam takan ron tlan chhia ni in Asia ta chuta chuan India rama mi te hi Zoroaster emo anti to che lowa Parsis kan ti te hi an lo ni ta a tin Iran rama mi te hi Gabars anti thunga Zoroaster tiang che kha chuanin anom che to lo ani hmela an ni hi monotheist pathian pakhat chu om ring sa khuwa chuanin ral tur chu an ni hmela achan chu an sa khu kal phunga hi ral chi kha ani hrimhrima kum sang bi khatte han kal le se chu pani khatvel ba kan om to lo mai the ni achan chu ani rindana hi chuanin an kal phunga hianin sa khuwa va in le piang thar kan tiang chi te sa kho danga changa sa kho shana ronin pek ronin leang chi te hi an pum lowa an ma ni thla kal zelami te chau kha anin pom ani tin in nei na chungchanga pon lammi sa kho dang betu te kha an va nei thiang box si lowa pon lammi an va nei ni chuan kha khan sa khuwa changkhanin an chuatir ngal box ya aral chiang song khan an kala an ma ni fa te chau in kha chong zel chau khanin an vuan chho zel box ya chuwang chuanin ral lo kha chu mapa kha an nei chi lo ni in alang ani tin an ni hianin kini anga sa kho mun thiang lim han tiang chi te mo biakin han in khom tiang chi te hun bin e han kalte awo pathian han biak a tiang chi te po kha an nei chi lem lowa fire temple an tia kami mei temple ero hi chu an ne chu chuan ngai poimo ve a chumi ti lowa chuan ma ni om huna changa kha tiang anga an pathian a po kha biak mai tur ani a le khabu pakhat an ne a dia vesta an tia chuta chuanin him anti maya gathas khak mi kha achuang a Zoroastera thu puan chua vela kha chumi chu an rin achu ani a tin kut poimo ang po hi kum khata voi ni an nei ve ani chuti ang te chu an ni a an ni an ral mek zela chuti ang ani mek lai ka ra chuanin ali so Krista khan Zoroastera kha aron enton kha ani hmel lo ani ti kha tum chuma kan han tarlan du ber chu ani